Kan thil duh hi ni hnih khat thil a neih vek thei ni lo. Dawhthei taka thawk rim chunga nei ve te ngai sin. Zan khat kan tawngtai tu ka chhanna kan hmuh loh hian Pathian hi awm tak tak lo a niang. Ni hnih khat thil thu ah ngaihzawng then te, nupui pasal then na te, in ui re san na te hi ni hnih khat thil thu ah dam zel se hmangaihna hi enge maw hlut ni niang le. Kan nat rei te, kan tawrh rei te hi hmangaihna ti hlutu a ni tih hi kan ngaihtuah ngai. A sawi hi chu thleng dawn a, a thlen hun hi Pathian thu a ni. Kan Mizo mipa te hi an ti teh ang. Hmana hmeichhe tawng duh tiat hian an rawn tawng thei tawh a, hei pawi ka ti bawk a. Chu chu social media hian a chiang a. Hmeichhe ti ti tawk tur vel hi mipa hi an sei ta ber mai hi. Mipa thusawi chin hi chu a pawimawh vak tur a ni a, thupui pawh fun tur a ni a, a zahawm tur a ni. Sawisel tur zawn reng ringawt mai hi rilru hrisel lo zia a ni a, kan sawi kan sawi hian mahniin kan tuar a, kan sawi loh hre pha kan fate rilru zawng zawng kan ti kawi thei vek bawk a, chuvang chuan mahni inlum atang hian midang sawisel lovin mi that lohna sawi mai mai lovin kan nun hi tha takin hmang ila, mi kan sawisel tam te hian keimahni kan thin a rim a, nguina, khakna, thinrimna, depression, anxiety kan tih te hi a awm hma bik an tih tlat chu. Chuvang chuan lawmna tur zawng tam. Nizanah kan inhau a thih daih ka duh tih nghal zel mai. Mi rilru hrisel chuan ngaihzawng a nei ve te pawh hian Pathian hmaah damchhung atan tiam tlate an tih hma chuan naktukah hian an inthen leh thei reng tih hriain reserve chin an nei alawm. Reserve phal loh chin an nei. Ka theihtawp ka chhuah thei tih ka inhria a, tumah hian ka theihtawp bak min beisei lo tih ka hre bawk a, hlauhthawn tur awm hlei nen.